tuk dang ang bukin sing chuak chuan ka tuk ver chu ron ena ka khumatang chuan ka tho chuak le in hnuai lampanin ka chuk wana savasha moi tak tak le pangpar moi tak tak chu ka han en kol vela thirin har ka tingai mai pangpar chu tlana pheng phelep nu pa in koi zor zor mai te savachi sang sang sham le thok velte thli ina pangpar le nim an chem tle ngeu mai te chu mu nom dang dai tak avan chiang em ke hi Dave Watson kania mani in ina ka chenga ka u hi na thil awangin mi ombo sana mania chang ti taka ka tei tok ve em ani angai te bok chuan breakfast chu ka han eya ke hi all in one toys company a na thok pakhat ve mai kani na sang lutuk chu ni lem lo ka hnalama kal tur chuan kain po cha ta a ka bike truck ve to tak omna garage lam chu ka pan thla a ma se ka cha pe ka lo keng ozong lo mai la tura ka kal kalet le lam ka bike tinunga ka tan chuak tur chu ka thil mu chuan ka thin lunga hor che dot theinia ni danga kanuna thil la thleng ngai lo kanun soi dang lam vek tu tur chu ka tong ta ani ka ma ma ya chuan nul pakhat pian tha tok tak mai in khai thli sai mai sam sei moi em mela chuan limna le moina hlira emoti mai tura mel thra anu izonga a havar siaw rol thap mai ron lang te chu amoi uchuak le ha thli ina asamaron chem lek siaw mai te chuan a mel thatna abel chai moti mai tur ani chunu chuan korfol moi em mai hi ha a phekok sang nal tak le bek sen dang khai ve bok shades le lukhum par nal tak mai nen nal dang dai tak hi ani nole lam ngai tu ngai lo ni ma ila hemi tum hi chuan thil maka thleng te po ani ma na mu zui sel chu du veo ma ila kan halam awangin ka kalsan ta zoka kan na thona a hian toys si sang siam chu hi kan na ni deuh bera rinai tak chuan anuam phi an zel ma se khanula a ming po ka hriat lo le tunge ani po ka hriat lo khan ni dang ain kan tho lai te chu min ti thuan op thei tlata kan tho lai te chuan karil ru a cham ringa na tho po har pha khop mai ka tho pui te chuan voin mis lo si nal zia kha an lo ti lai hloma keila tak chuan to miss Lucy mo kalau ti huwa Henry chuan Dave miss Lucy shilo mo kan company chairman fanu hi misa an thlan kha atia chu mai ba ka tukin zinga athom no in bel dan thlinga han soita ka chuan zinga ka mai chu ton nge mai chu lo ni in kan company chairman fanu ala ni zui an soi dan ka hriat pakhat phei chu miss Lucy hi misani mai ba ka fashion company lian lutuk mai Elite Fashion Company ya an supermodel alani zui le ngal phulo rim anam rum theinia tailam dar nga lo ria kan na tho te chu du tokin bansai kan rel felta a ho ka tumlai tak chuan Dave tiamin auri ka sheta ka han le hoya kan company chairman Mr. Robert Norman alonia Mr. Robert chuan Dave office la ma min pui lok manem aron tia ke chuan ka man thu ka lo shila office lama chuan kan chole ta a office chu kan luta karin lo deuh main miss Lucy chu alo ve ring nia kalai che ple ngal ka sak ve det Mr. Robert chuan hi ka fanu nei chun le duat em Lucy Norman ani hi atia menin chi bai tir boka akut no tak ka von zong ringot pon kamur sung thei min si bai pa a anui mel than siam mai chu mit khap lek lovin kalo en tok maya chuti lai chuan Mr. Robert chuan heng faila customer order zong hi en fel deuh hlek angaya min puilok ta che atia ke chuan te reng mai ti pa chuan ka ban ngal sok saka kan bur ngal chara kan ti zo meu chuan zandar sari alo ri trep to a Mr. Robert chuan zanria lo ai ngal mai ta che I ha om si te in min soma ui tak chung chuan kan hnial ta sham boka ka uina chan berpo Miss Lucy wangbak vanisu ma se Miss Lucy chuan miron som chun zom ve zat boka kalau hnialak lo ve to nen
han o le kha chu ka sak ve lak lo to buk si kan ai le sham kha ti chuan in mang thana thu soin ka bike chong zet nen mani in lampan chuan ka tlan yam ve ta a zan mut mun thleng chuan ka ngai to na ala om reng kan in chibei lai te kha ka hre chua ka kala lai reng thei nia ka mang thlengin kala mang zui atuk zinga chuan ngai te bukin ka tho chuak le a zing ni chuak te chu ni dang ai na moi big ria wa shiat na te ka nei tlat breakfast ka e don lai tak chuan ka phone a ron ritaral ral mai ka han ena number shiat ngai lo hi alo nia kan pick up chia mai chu vin deuh mai hian mi ron shok ta bor maya angai na ka she der lo tunge ni o ka han tingota min shilo der vele lo I chak lovang ala ti zui o tang chuan mei chia ani ti a hriat thei thian nu I biak tum ka ni ka varing lowe ka ti ta ka chuan a phone en chiang te po ani ma na oh sorry aron ti chuai rai maya ala da ngal mak zui tu tak chu biak tu mang mo kan na tho na lampan chuan ka in khal chuak le ta na a kan na tho na hmuna hian thian kom ngei deuh mai hi ka nei ve a chu Henry kha ani nen hian kan in bel deuh chot ani ber Henry hna chuan tukina ka thil ton kan hril mai chu anui azange mai min noi ta tlor maya chu shiat lo ho itwar ani mo minati khum ham zui keipo in sum thei bik hek lo kan nui ta chiam maya chuti lai chuan Miss Lucy alo lang thut mai chu kan nui top ngal muka kan lamron hoi ama ai chuan a mood of the ti amela a hriat thei ma se chu chuan a mel thatna hlia zo chuang lo tha chung chuang takhi chu ani ve thlot ani reivak lova chuan a chuak le tamaya ani po anna thona company lama kaltur ani mel na chu kan chun jom le ta bora ka thian Henry chuan thiana Miss Lucy kha I du deuh ani mo alo lana tangkha ni omtan zong kha adang vek theilom ila za mel em zui aron tia keinu lami lo lutuk bok nen sendeu pop chung chuan ka oi lo e ka ti tham raya ma se ka thian chuan a she thiam vek ti ka hei big lo Henry chuan bem pop mai ro aron lati ham zui bem chu soilo a mu po ka mungam tro ka nia ba ka ani ang te chuan midang thapui atong nem don e mai keini ang te chu inga tan ma min tinang tu tak mel dewa ka ti ta ka chuan Henry po chu ngoi ve thei ta sha ma ka thian a hian min che thiam thin em a kong eng kima ka ron thin ania chu wanga ngai na po chu kan reng boka zan lama chuan mut pa in phone ka khoi mela ka phone chu aron rile daral mai le ama a number book ka alo nia hello kan tia hey thiana ka che dan moi lo tak ka wang han min che thiam sham don nia ka thian nu ho ka lo tuma ka ron ti swal pal ani kha zaidam taka atron ti ta ka chuan a o chu anal vei phian I o chu anal hle mai kan ti vero ka chu nu te chuan ke poni o ka pa ka ti top ka ron phone le na chan che pakhat ani ve boka aron ti chu ka lai thel a zei phian le ngal eng emo ka han soi zo nu chuan kanin mang tha ve ta tha ma anua a ming ka zo thei hil ti ka hre chuak ve chawa zinga chuan number ngai bok chuan good morning ti te hi mi ron thona toy hle ma se anuam phian kan good morning let ve sakha chuta a ming kan zo ta Lucy ti te chau hian min ron changa kaming shu thei Lucy mo ka ti le a o tinge aron tia engni lo ve ka ti liam ve mai buka ani nang aron ti le a nakina kala hrilang che ka ti chuan ale ti taw vel chuna chuan text pakhat hi ka dong le tanol mai engei ti te hi alo nia na ka thoka te in ka reply a kipo kapa ka mu anga kan company lama ka let le ang aron ti le a ke chuan khoya nge ipa chui mu dona kan tia all in one toys company chairman ania an company a mu angai lom mole aron ti ta tham mai le
ka thin pu chu arang nge mai wrong number Lucy chu Miss Lucy monia ti in ka ngai tu ta neu newa Lucy chuan iming min shil vela aron tilea ka ming tak chu ka shil ngam lo awang chuan Mr. X ti ringotin ka changa alung chu oi mel vak lo iming po soidu lo Mr. X ka ni kum khwala ani mai aron ti chuan ka noi aza ve dat anu dewa chuan aron thleng ve mai boka aron bor phiana apan min in mel shia tir to awang chuan min she ve dewa Dave ti in miron out chat mai chuta ka thian Henry chuan so inula ina out che ania khivurvur hian aron tia kan hoinak chuan Miss Lucy chu lo ni tak takin ka thil hi khongai in min lo khai puilok ta che ka bor deuh hleka aron tia ka zamang reng khop mai ma se mi pa ka nia lom le tia in ngai tua neu neu chung chuan ka kal phei ve da tham mai le ama a kanin che bei lai ka chuan a thu kha ania hanin din chil ta ka chuan a sang vei phian min chen thuak thei lom le Dave kha hi min khai sak da che atia engma soilem lo chuan ka kal ve maya office lampan chuan kan chho dun ta nak naka office kan thim chuan kalome aron tia keipo le tia kan chang chu ameng phok ang reng chu mureng chung chuan ka chuk tanal nala karel ru te chuan ka o kha ashiat nu ang ati ti ka sithiam mai ma se ka in puangam ozong silo baka kan company chairman fanu ala ni zui le ngal ka na chu ka chun zom le tamal mala Henry chuan anuam bokem ti in miron fiam vela changpo chang chuang lo chuan kan in noi vur ringota chuta Miss Lucy chu aron chuka a chua pa chuan min endu ang reng khop mai keila chuan noilam ka mel san tatlta Henry chuan ilai le ta ni mo aron tia mi pa ka lai nga ya mi ti in the confit tak chuan kan chang vea kan nui chuan ni le der Henry den hi chuan tuma dang kan ngai lo ani ber kan pahnih hian kan tlei ve em ringot mai ani ho ve hle thin mai la an tok bang ina ka thleng hlol tia chuan taxi ka donga hey Mr. X vo in mang nuam em ti hi alo ni nuame ti ringotin ka changa kan rele ta wanga zanria te ka ikam nu chuan ka bele cha tlat tongka ni lo teksa hi chuan ka huai ve em te ka tiril runeu newa ti chuan ka va texta a voin khai van bor em kan ti chuan min hu ami tin miron changa mu e khoya mo bazara thil ilei lo chuk lai kha he thu hi ka soiris ve topa nia ka pa thil turania ka bor viau mi bor lo ve bor min ti zo che kha nia ni ve thau mai bor ti tan chuan I bor alom kan nui dara ivan hau tak ni tungei ni reng hetia Miss Lucin kani na min zo ta ka chuan Mr. X katile taringota alung cho oi vak lo ka reply ri to lo wanga tunge kani ti ka shil ngam hlol lo ani shia se chuan min kalsan wang do om sia zan but muna te chuan voina ka ming ngei maya min han ko vel te kha kan ngai to neu newa kalo khile vur zel mutla atui do phian kalo ching sek tia chuan ka phone aron rile tlang mai chuta ka han ena Miss Lucy bok lo ni in tinge in thup ta ti hi lo nia changlem lo chuan ka mut san ta a ziglama chuan ri runuam lo zetin ka tho chuaka breakfast ai po tui thot lo Miss Lucy la ka chuan in thiam lo viau ma ila ka huai sen na in atlin ngang big silo ing po ni se breakfast ai photang ti pa chuan ka I zo ve ta shama na thopo tuk dang ai chuan ka phur lo deu kan na tok te chu ka ti ne ni berin ka shia Henry chuan chiana ivadam sam lo mel ve eng ti sia nge min ngai sak mel taka aron ti chuan eng ni lo ve ka ti liam satlia ve maya ma se zep du su
min en kar chunga ati taka chuan tukin zing ha tho fulo deuh alom le ka ti choka Henry hi fiam thu du ti taka phone call lidong le ngek ta chu ni lo mo noi sang chung chuan aron tia ka noi let ve taringota Miss Lucy nen chuan kanin text ve ta zeu ringa ma se ka ming min zo apiangin Mr. X ti bakin ka chang du ngai lo ka text khat deuh te hian a thin rim chung zel apa hnuaya thok ve mai kani ti hria seng min hodon ema ka hriat wang ani Miss Lucy hi apa company lam aron tlo ve zewa hei wang hian kanin mufawa kanin nel ve to hle chut chungpo chuan kala in puang ngam chuang lo karil ruwa chuan Miss Lucy chu abo thei chuang lo chhun lama Dave angin ka hmuwa text lama Mr. X angin ka hnangai bok chu ka chun zom zel boka tum khat chu Mr. Robert hian Dave ti in miron awle tanal maile ka han hoya Henry den khan Elite Fashion Company lama fakal sok ta cheu minron tia aruk tak chuan ka phur rupian mai chu po Miss Lucy mu theina chance ani wang mole ami biak thin kani ti ala shelo tho bok nen Mr. Robert chuan voin hi Lucy pian cham ania thilpek va pelok ta cheu limmel pusang chung hian aron tia kan pu hi chuan mi hi adu sak ve theilutuka amirin zong takte po kan ni anima na lutuke kan tia kan kal ngala ka bike chong tak chu tenungin Henry nen chuan kan tlan chuak ta trak traka kong laka te chuan karin fiam phei bora Henry chuan nuam iti om noi bok chung chuan atia ti na chan tur omami kan ti zui ve zat poka ka thian anen hi chuan kan hlim ve thei khopa Karlova Elite Fashion Company chu kan thleng ta der mai chunga kan lut tur chu ka zam deuh tlat Henry ne na chuan thiana nangman va pela kalo ngak mayang che kan ti chuan angai dan ani lo na sa ilo lu lo chuan ke po ka lut lowang ati deuh bur mai se she deuh tak chung chuan kan valut ve taroya rin ai chuan a chung chu anuam phian thom hno la atam kan hoi vol mai hi ani ral khat deuh hlek atang chuan Dave min awri chu hria in kan hoi phaya karei le Miss Lucy chu lo ni rengin a thian te chuan so mia Mr. X chu tin an lo fiam lai hloma kanui trep kapan in lo kal tur thu min lo hrila lo thuro u noi sang chunga aron ti chu mel thatak ki ani chuta thilpek chup ka pe ya kan wis ve ngei kha nilove kan kal le ngal mayang na thoklai kan ani bok nen ipa athin rim lutuk ange ti in kan chuak le ta zo ka pon thleng chu mi ron thla ve nge nuam dang dai takani chuta zana hian birthday party kan bot sei dona local ve nge yang chewo Hill Street pe nga khan lo om ula ka driver in aron shwai don che unia te in min thla liam ta a Henry chuan min ngok zau pa chuan che fu hle mai min la te khum ham zui zana chuan kan kal don nge don lo ti ngai to neu chung chuan kan le ta a tlaya chuan in ka thlenga birthday party a ka kal don ani chuan ke ma a ka kalangai don boxi achan po Henry chu chung ko thil awanga a man lo tu thu min hril sa vek boxi karil ru chu a boy nge mai rei fe kan ngai to hnu chuan kal chu karil ruk veta a Zandria ai kam chuan Miss Lucy ne na tangin text ka dong le a Lucy hey Mr. X zanin chu ka birthday ania local veta che Mr. X ka shelo le ka lo tum don nia Lucy local nge ro ka mu chak che ania tungei ni min shil du boxi lo Mr. X ole Lucy kan che na inani dona om na ishiat lo chuan kalo lam thei thok che ania Mr. X lam ka ngai lovang I chen na chu ka hria lom Lucy ni mo engtin ngei shiat zo ka Mr. X kala shil don chenia
kal katum tho ta sa kan okay ve top chu ania eng tak chu thleng ang mo a chen na la chu hri ang chuan kan nang ve roka upur chak deuh boxi chuan ka in siam sok soka Hill Street peng lampan chuan ka chuaka kalkonga chuan present tur ka lei ve nge boka ka vathen chuan driver chu lo diam to hit lo thei nge mai rang lutukin kara ka lut nga la kan tan chuak chu ni ngal mai kan tan lai te chuan ka lung chu chhuwa tum ang mai hian a phutup dup renga kar chung chu AC ni ma se ka than chuak thei hial ani reivak lova anin chu kan thleng tareng mai anin chu shopping mall emoti mai tur hian alian thakop maya akot zola chuan pool nuam em mai hi a om boka pangpar la atam in chung kan lut chi mai chu paradise emoti mai tur hian an in chu anuamin amoi em a mi sang chuan mil su si chu present hlan pa chuan an lo chi bai liam hloma mils lucy chu mis nge anal zar reng maya apianin azirwang te po ani veyang chu korfol sen moi em mai hi ha a asamatha ngil siau boka anui moi tak nen te chuan in rem thlap mai zel zong ani hi chuta miss lucy chu zon nei ni om tak hian mit alian kwal deuh renga amazon chu ka hrikiau boxi chutia hoi kwal vel lai chuan a hma tak maya ka vading chota happy birthday tipa chuan present chu kan peya Dave ilo thleng thei mo kalkonga te tluangem noi sang chung chuan mi ron tia tluange tipa kin changai na ka shelo chuta zoni nei mi ka ti chuan nei lem love mi pui kalkhom ho hi kalo en kwal vel mai alom le ti chawin min changa ma se chutia ka so deuh thut awang chuan aham hai ve deuh ti mela a hriat thei lo thula in tur kalo la kang che ti le kal chu arwal nga la akal pa te chuan alamel kwal deuh reng karil ru te chuan ka in puang mai don nge ti te chu ka ngai tua deuh ruma ma se ngoi tlat chu ka thlang du zo ka heti lai hian a pa chu office lama a boy deuh awangin alo la ho ve lova zanreya bak alo ho don lova ma se ka kalve tur thu hi chu ka hril lok thlap Mr. Robert nen hi chuan kanin nel ve em a office lama po hian min trit chang nei le zau thin anuam phian zel keima te chuan kom hewa Miss Lucy chetlavel chu ka thlir dawa a mel that ang bukin a chepo a fel tip thlap khop mai Miss Lucy chuan Mr. X chu a zong beidong te po anima na ke kianga chuan aron thutum bar maya chu ka mu mai ho lo ke chuan iwa hlim lo mel ve ka ma a wine ban pa chuan ka tia ka hlim du tu kalom hoi kwal rala chuta Dave zu kha mi lo thit ve ti pa chuan no fashion hian miron mela kamur chem thei engma soilo chuan ka thit ve mai buka karil ru te chuan Mr. X mu achak tak zet ti ka hrethiam mai Karlova Mr. Robert po aron thleng ve ngal sana ka en darso malo retrep to nia rin ai tak chuan hun kal chak phian anu dawa chuan kek zai po hun ta a mi pui zong an ding khom thupa happy birthday la an sa a chuta Miss Lucy chuan apa chu an bar tatlor maya apa pon chu di bokin anui mel kara ngoi na om chu ka mu mai ho lo ke kanin barzo nu chuan party tak chan hun ta music churing tok tak mai chuan an play duma an lam ta siau mai le chuti lai chuan taxi ka donga khungei om ka tingei ron kal lo ti hi alo nia ka chang chuang lo hetiang in ti hlim na hi nuam ka ti zong ani vak lo awangin ho mai karil ruk ta a Mr. Robert ne na chuan sir ka ho mai ange zing lam tho ma ngai bok nen ti in chuan lam ka siam zaya tha te ingai angem kan driver so ka tha tir don chenia tia awan tum lai chuan
a tul kher hlei nem kalkong ka hreto thowa ke pon ka thleng vat thawang ka tia thla tir mi tum viau ma se ka tran deuh tlat awang chuan mi tilui tabik lova chuta naktuk hian Miss Lucy hi Australia lama na awanga o mangai dona naktuk zing hian airport a ka vatha dona office karon tlai dewang athil min hril chuan min deng dot mai Miss Lucy chu Australia a om to dona mo engtin nge ama mulovin ka om ta kang ho ko nga chuan ka in ngai tua newa chuta Henry phone ka tum ka phone reng om talo kanin tap call vel thin ka mu zo chuang der lo ka thei ngil ni ringin kirle karil ruk ta dar kar chan ve don lai ka kal to tia ka han let le wang chuan nia ha po ka ha reng ka va then chuan zandar som bakhat lo ri thuak tua party po an lo om to lo in chung chu na to kho chuan an lo thian fai mola pakhat ne na chuan kapu ka phone ni lo charem ha ti hriat tak chuan ka thu deuh lopa char lo ti bakin tu man min chang lo a mun ma te chu ke ma nge chuan kan en ngial po in ka mu zo reng lo ka bei dong ta ho mai ka tum ta po na ka chuaka Mr. X tia min out home ka hretlat ka thin phu chu arang nge mai ngam loin kan hoya ka thil mu chuan min phu chiang kher mai Miss Lucy chu pool sira ding chung chuan min lo en reng chu ni in ka zam nge mai ka phone chu alo char renga kan in biak na zong la alo shrevek to zui miron pan na ya kamita tak min en kara athin rim karin te lul nen iswal thiam mai ti pa in ka moya tak mai chuan miron fop ta chat mai le ka ham hai chiang kher mai chan let lok ngai na po ka shelo chuta a moi chu la sonin ka mangai che miron ti ta pur mai le soi thor ka ta cham der mangai viau mai ila karil ruwa anni yang chung kwa a telve tur chuan ka in sit le a kei minaran ve mai hetiang ang chung ko lian lutuka an mak pa atan chuan ka in sit mani ka ngoi wang nu chuan ka ti pal lutuk ti pa a kalsan tura nunglam ka hoi lai takin meron kwa le chata min kalsan su mitui tlameu chungin aron tilia ma se ka chana chu angai bok ti chuan ka kalsan ta thawa zana chuan kan ngei tua na sakhop mai ka thil te engma chu atoi lova muchak na po ka nei chuang lo atlei var te ti hiala atuk jing chu ma taka ka intifaya breakfast ka idon lai tak chuan Miss Lucy chu karil ruwa aron lang deuh thuta he khovela ka mangai ber hi ka chan thei don em ni kanin kara eng har san na po lo thleng se kan chu kiang dun zel zok tur ani lom ni ti in ka chan thei lovang ti in ka ngai tua breakfast po ei talo chuan ka tlan chuak nga la Miss Lucy te in lampan chuan ka bike te nungin ka tlan ngal ni dang ain khennan hun ka mangrei da izok ni berin ka shia ka wathinga na thok ho an lo om Miss Lucy o omem ti in ka zot airport lampanin apanen darkar chan veliam ta khan an chuak ka thu hriat chuan min deng dot mai arangin airport lampanin ka tlan ve ngal karil ruwa chuan Miss Lucy chu chan lo na hlirin ka khat to akal ma nge ya mel voi katal mo le chu ka du tlat ani chak em main ka tlan zela airport chu ka wathleng a chung chu kan en kwal vel Miss Lucy mel reng ka mulo countora ka vakal Miss Lucy chuan chu minute ni nuwa a chuakang ti min lo shil arangin ka tlan ngal ka tlan phei ta buana ka wathleng ma se tatlai lutuk to thona chu a chuak man in sum tum viau ma ila kamit toi chu aluang ngal zoya kalet lea chu thlenga chuan ka thua
ka in tom kun reng ringota zana ka lo chang mai lo te kha ka in chi ruma kau kirle thei se tina hlirin ka khat chuti lai tak chuan ka pe dewa tang chuan Mr. X tia min kau thom ka shale tlat kan hoi pheinak chuan Miss Lucy le apa Mr. Robert chuan loading reng nia mak ka ti khop mai ka ang de huaw chung chuan ka en ringa chuta min ron pan na ya Mr. Robert chuan nizan khan ka fanu hian engkim min shil vek to alom lungai mata che miron ti chuan ka to huaya ti khan lo in bero u ti in min kalsan ta a tinge thlona khani chuan lawa ti in Lucy chu ka zota I local don ti ka shia alom minui sak chung chuan atia chuta ka huai sen na zong nen kay pon ka mangai che ka ti feta soi sel ka hantuma aku jungchal chu ka hmuya ronda in engma soi to su ti in zoi muangin miron foblea kay pon du tho zetin ka foblet ve chuta kanin ko ta vanga kalo starok thin em mai Miss Lucy chu tuna chuan ka ta liaw anita umang te po ang rum alom le ti chuan Miss Lucy pon katan a flight nei chu a cancel ve mak buka in lampan chuan kan hole ta a kanun dan chu apanga yang bok kha ani chhole a Miss Lucy ne na kan han in ngai zon chhota ka chuan ama ain kan na thona company lampo Miss Lucy chuan aron tlongun ta khop maya apa mu angai thu chu chuan lama ron man ashat le bok ke chuan chutia aron ti thin chu kalo lom ruphia na kalo hlim ru veng thin apa ron tlo ai ma chuan min mu chak wanga ron kalti ka hriat tlat wangin chol ni khwa chang te hian Miss Lucy nen chuan mun nom tak te tlo dunin kan hlim thei hle a ama ai zungin a mel a thazual so emoti mai tur hi ania kan han enjoy ngun tak nu phei hi chuan ka du na te po aletin azwal zela ka thopui dang te phei hi chuan min lo en du thei angreng an lo star ruk ve thin ani awang hian an lo thik ru ve hle ma se a che zonga in thik ero om ngai lova hetia mei che du om tak kan tong tapik chu ton ve an chaka min odru in wa nei min ti hle zoka tum khat chu Miss Lucy hi mun pakhat nuam tak mai in ngai song te tan phei chuan lena na anman berchin pak nuam deuh maya hian ka shruaya hun nuam tak mang satlia mai tura shruai ero kanilova thiltum nei rana shruai kani Miss Lucy chu pak vela chuan kan tei kwalpui vela nomati le ti lo te chu kan zota nuam ka tilutuk ibula hun ka man don phot chuan khoi mun po ni se nuam ka ti vekang ti te chuan min chana chuan min ne khop mai reivak lo chu ka han fangkwal leya chuta ka thil tum chu ti hun ta Miss Lucy chu pak lai taka thingkung lian tak mai an phun noya chuan ka shruai pheya in matonin kan dinga hlim mel pusang chung chuan ka en dawa Miss Lucy chuan hey Mr. X enge kan ti dona tia mi ron zo na chu kala chang hri lo kanui deuh saka chuta le ka ipte atang chuan zungbun hi ka phora Miss Lucy ma tak mai chuan ka thing thita na pa ti chuan Miss Lucy ne na chuan di hian ka ti ta a Lucy ke hi min nei du angem ti in chulai pa ka ve dang te po chuan min lo mu ve renga min lo thlir thupa Miss Lucy chu loma wangin engma po ar soi thailo a hmui chu hupa a out ti lo chau ani chumi hnuwa lim em mai hian o te reng mai te in miron chang ta a ti chuan zungpun chu ka pun tira min lo mutu dang te chuan loma wanga lo avin an kut chu an lo beng dara Miss Lucy nen chuan in ko in kan in fop ta vonga he hun hi ka tan chuan hun poimo le hlutak alo ni to anga ka thei ngil to lo tur ka dam chunga kanuna ve reng to tur chu chumi hnu chuan Miss Lucy nen in nein nu pahlim tak kan lo ni ta ani